Tunah hian missionary kai tlabungah kan awm a, hei hi missionary kai sir in chuan hnuai ber hnuai ber kha a ni a. Tuna kan awmna building hi MTKP tawngtaina in building kha a ni a, helai hi missionary kai va chuan chhuah leh va kal tan chuan a hai hriat loh theih loh kha a ni a. A thlang lawkah hian tian lui kai kha a awm a, a bik takin lui mawng lam atanga rawn kal helai Tlabunga bazar chak rawn lam te na an rawn kaina ber kha a ni a. Hei tun hma a helai ban ding kan hmuh hi tun hma a eh chawlhna lawngkai tana chawlhna rangva pawh awm vek tui lian a tih chhiatna hmun kha a ni a. Tin hei lei hi a chhek khat vek tawh a ah tun hma chuan hei ai hian a ruam daih tihna a nih chu a khuara pawh hi. Chutiang chuan helai hmun hi ih tui lian avang hian a insua sam nasa em em mai a ni. Vawiin hi July ni sarih thawh leh ni a ni a, a bik takin Tlabung lamah nimin July ni ruk atang khan khua cheng a, ruah hi napui leh tampui a sur em em ni si lo hian a chawl lo em em mai a ruah sur hi. Chuvang chuan tui lian pawh hi a rawn kal lam zel kha a ni ta a ni. Hei tunah hian hnawl lian tak tak chu rawn len vut vut lo mah se hnawl rawn len tawk hi a awm zel a. Hnawl kan han tih hi a rawn len hi chuan tui lian a kal tih hi awlsam te a kan sawi theih dan a ni a. A chhan chu lui kam a chim chin sang zelah khan lui kama thing leh mau lo awm te kha ah an la a tui lian in a la a chu chu hnawl kan tia rawn len thlak a kha a ni thin ta a ni. Tunah hian missionary kai hmun hi hei rinaiin a chim chin a rawn hnai chho ve viau tawh mai a hei khawper ho ina bazar mamawh leh chak khain han lamna ang chi te pawh hi lawng vei vak tawk hi chu a awm ve reng a a bik takin tui lan dawn leh lo te phei hi chuan an phak tawk hianin ah khawpawn lam hi hemi mamawh chi seh hi an rawn lam a an dap ve thin a ni. Hei ruahtui a tlak reng avang hian lui kai kawng te pawh hi rem lova nal em em mai a, lawngkai te pawh hian khawngaih thlak thin viau a ni. Saw saw chu bazar board leh ilo pawh ni in a lang lova a rawn vei vak satliah ni turah kan ngai a tin tun hma deuh phei kha chuanin tiang tui a len hianin thing thing an man thin a ni ih thing tum eng emaw tam tak kha a lo len khawm a kha hei helai pawh hian kan hmu a heng te pawh hi thing an man an thlun beh a ni. Tihianin thing tha tak tak te pawh a rawn len chang khawm a tikhanin thing tuah la hmang chi te hi kan tam tawh lo va, amaherawhchu ah ih vawk chaw chhumna te leh eng emaw kaihhnawih ah te la mamawh leh la hmang hi kan la awm zel thin avang hianin chutiang chuanin thing lo len pawh ila tangkaina tam tak hi a la awm ve bawk a ni. Tihianin vawiinah pawh hian. A chawl miah lo mai a ruah hi amaherawh chu han tla buan buan kan han tih leh khatiang ang kha a ni chiah lem lo a amaherawh chu tui hna a inthlum tawh a hetiang a eh chawl lova a tlak reng hi chuan tui hi ih a pun zel hi a ni lo theih lo ta a ni. Tunah hian lui hnar lam atanga tui lian aw hemi rawn len thla hi a la rawn thleng lo kan ti thei ang chu entir nan hetah hemi khawthlang tuipui bik te hi chuanin Mamit district lamah Bunghmun daia hnar nei daih kha a ni a, chu chu lui chi hrang hrangin tikhanin a rawn zawm ta a, khami lui chi hrang hrang rawn zawmtu rawn fintu atang khan tui kha a rawn belhchhah bawk a hemi Ih tui tih lian belh chhah tu kan ti thei ang chu kawr tui hawk mai mai bakah khan chutiang chuanin he lai tlabung te angai chuanin khawthlang tuipui hi a zuk mawng viau tawh a, a kuang pawh hi a zauin a lian tawh reng a ni. A thlang lawkah Bangladesh chin angah te phei chuan a zau em em a ti hianin Bay of Bengal zuk fin a, tuifinriat zuk fin kan tih fo a kha he khawthlang tuipui hi a ni ta a. I ram dangah international la tia luang tlang khatiang tuipui Mizoram chhunga lui tlem te kan neih zing ami kha a ni. Tunah hian tlai lam dar nga a ri dawn a, dar li leh mi 57 ruah hi tuna kan awm chhung pawh hian sur chur chur ni si lo hian a la tla reng mai a, ih khawcheng kan tih ang type chiah chiah kha a ni a. Chutiang te a nih avang chuan hetiang tho hi hnar lamah te tina bik takin lunglei lamah te leh khilai tlang dung chhoah te pawh a sur a hei. Kan chhak maiah khian Tuichawng a awm a, Tuichawng lui hi ih khawthlang tuipui rawn fintu lui zingah chuan lui lian ber nia chhal a ni a. Chungte atang pawh chuan helai tui tih lenna tham hi Tuichawng lui a len te phei chuan khawthlang tuipui tho tho kha rawn chhunna a nih avang khan lui kha a ti lian lo thei lo a ni. Chutiang chuan khi lamah te pawh de te kan tia tikhanin a nar lamah hian lui peng te sep hian a rawn fin thla ta tuk mai a ni. Tlabung thlang lamah hi chuan hemi kawrpui chhuah lui rawn kal te, sazuk lui rawn peng tu te hi chu eng pawn rawn lian sela helai rawn ti lian pha khan ni tawh lo va, a thlang lam a ni tawh tlat avangin chutianga chu kan dinhmun a ni ta a ni. Tihian tihian tu in let chho hi chuan helai missionary kai hi a helai tawngtaina in hi luah lumtu awm ve reng hi a ni a, tihian tui lian thlir leh ngaichang hi An awm ve reng mai. Kan va hmuh theih ah sawnin dakin Mizoram dakin hmasa ber kan tih thlang ah khanin a dil chho ta a chulai chu a dil chho a chulai chu hmun hniam lai ber mai a khan ni a sawlai awm te saw tui a rawn len pawh a harsat a tawk hmasa dinhmun ah khan ding kha a ni a tunah hian Civil SDO hnuaia committee Ah tlabung viltu kan han tih te, leimin leh tuilian hrim hrim te khuarel chhiatna kaihhnawih a group siam VC te leh khawtlang yma NGO dang te telna awmna group te leh helai tlabung village council huam chhung bik a din te leh kan police lampang tena an din te group te pawh tunah hian kan inher nung leh tan a group te pawh rawn function thar leh tan a ni furpui a lo ni a. Khuarel chhiatna ah a in tan chhoh hi chuanin eh chutiang chu a ngai a ni. Vawiin lamah te pawh khaw chhungah lei min eh kan han tih neuh neuh a kha report a rawn tam leh ta viau mai a, silpawlin mamawhna pawh sang leh viau tawh a ni. Tuna kan la sawi lai mek pawh hian ruahtui a rawn tam belh chhah hle mai a hei eh. A chawl lo va ni. A nihna takah chuan ruatlai hi a chawl lo khawp mai a, heng te nih avang hian zanin ang hun ahh ah hian kan tuipui dinhmun tur pawh hi a danglam leh vuk dawn a ni. Hei tunah hian helaiah pawh hian a video ah pawh hian han chhinchhiah ta ila. Dar li leh nga ruk dar nga ang pawn a dah thei ang a, khu helai ban bawlhhlawh bawm a ni a hei hi ih hnang tah dustbin inkhaina hemi ban hi khu a la chim lohna ko khu ah fit sawm lai tur kha tuipui a la hlat a ah a piah ko ah saw chuanin a hnai tawh tho mai a tui hi chu hei hetiang a kual deuh lai kha zuk hla deuh a ni mai a eh chu chu a dinhmun a ni a khatiang te a nih avang khanin umm hmun hniam lai hi a lut chak kan tih tawh kha eh chu chu kan dinhmun a ni a helaiah pawh hian tui chin chin en nan kan hmang dawn a ni. Saw tunah pawh sawn phone ah camera hian a lang lian vak lo a thingtum lian deuh mai a ni sei tak mai saw rawn len thla ruau ruau mai hnawl hi a rawn pung thar tlat mai a tuna ka awm chhung ringawt pawh hian hetiang a nih chuan hnawl a pung thar a nih chuan tui hi a lian a la kal zel tih kha pawi taka sawi ngam a ni khi lam khi a hnar lam a ni a chu lam khu lui mawng lampang a ni khi lai tlang khi mualkur tlang a ni a lang thei lo in chhum in a la bawh vek mai a khi lai chhum khi a la awm chuan kan pi leh pu te khan ruah tui a la awm dawn e tiin an sawi thin a a huphurh awm reng ang reng khawp mai khi chhum in a la bawh khat tha hle a ni.